masain ka channel clear tu te pai kan bu masa chewa hei GB WhatsApp zia le ṭangkaina adang lamna kan thiamang tokin kan soidona GB WhatsApp hi mod sang ma hei WhatsApp Messenger nen hian dang lama tam takana ya ne chung te chu kan soidu lo nga mod masaber tu zinga hian HAS 007 ti te khan ni a hei sam mod hi oma sam hi ke chuan kamang na sabera sam mod hi kaman na rei to a ama mod hi kamang na sabera ni Instagram a in follow du chuan hei em hi ni a ani hi rintlak matin mod sang ani yani hian chunga mod zinga chuanin kan hriat lar viau te oma GB pilama hi viau WhatsApp kan tiang chi te post WhatsApp kan tiang chi te FM kan tiang chi te po kha a mod nu la Instagram te po hi mod an ya ti chuan GB WhatsApp le WhatsApp Messenger pangai danglamna kan soi chodona tuna kan huang hian hi ka thian pa status ania a status video nia a video te hi vadil boy khelo hian ka du ve a kamang ve du emaw ka da thadu ni chuanin vadil boy lo hian ngoi rengin kan lo ruk sak theya a sira dinglama fei toite in ko khi kan met keonga hian save to gallery ti khalo om ma nga ti chuan kan gallery a alo in save to don ani milo pe vete ti kha angai to don lo tin ani chu chuan dot lia chuan hei theme hi ti sang GB a hian a oma karon talan hi kan hmu thei chin chau khan ni screenshot tina alak thei chin theme man hi nuam ve kop meya ti sang mai football kan tan te le ti sang gothik deuh te po ha a oma chen theme hi duang ang kha amang kol ve thei ani chuan tot le chuan hei kan hmuang hian group sang kan oma tu ti she lo tu ne kan om thina anih ka ring chu ning ka hria he pai man na chu ti khati kan tiang chi te kha anom thina ni an mani private avaluta whatsapp khelo khan ti khuan kan hmuang khuan an thalak kha GB a hi chon alang hal thei veka an thalak te kan met ke wanga an mani profile kha kan met ke ngong khu an mani profile kha kan view tu tenge an ni ti kha thalak mangin kan thei dona chu awesome ma GB a chuan tiang chuan awesome te main mi profile mi display photo kha kan mu thei ani a tot le chuanin privacy and security kan soidona hei hi thalai tena kan du na chan ber ponia kan mana chan ber ponia GB WhatsApp mangai lo tan chuan WhatsApp Messenger pangai om rengalom kan ti mai theya amai ro chu GB mang to chuan GB lo hi chu kan mang pe meu to lawa hei chu amang tu ten kan hrianga mang du lo kan om poin kan du lo ni maya amai ro chu amang to tu tan chuanin aiin chhir om vak lo aniang GB lo chu kamang pe to lo kan ti fo zel mai ani chuanin privacy and security big hi kanon chip le don ani ama sabira chuanin anti delete message kan huang khuan anti delete message ti khania hei hi atangkai atangkai rualin ange amang ve lo tan chuan thinrim thlak lek thin boka anti delete message hi hu kan ona kan tikwa a polwa hu kan muanga hei hi mi private ani emaw group ani emaw chat sang khanin mi message minun thon te mo group until thon zual ani emaw antinan group ka usan group ani emaw man group te po nga po lo ni sira until thon zual te mo an thinrim laya anin haute en chak tak te kan nei thina an lo delete le to thina khang huna khan GB mangi chuanin an delete kha omzi omlowa GB mang tan chuan a en thei veka yang pon delete ma sela contact ka private ani emaw group ani emaw engang point delete ma sela GB mang te chuan kan en theya kan mu thei veka heian message so ni lo photo ponia video ponia khang zong te kha kan mu vek thei ni chuanin film khur rangai to ma hi kan kepon experience kan nei tam to a mi ti zual ka ti zual chiang lu du kan tiang chi an delete for everyone ti ma sela delete for everyone kha GB mang te a chuan delete for everyone khan
enge a fulfill to lawa a delete tir thei to lawa ni chuan chuan hei ṭangkai ema na hmang lo tu tan chuan huat thala tak le nge om tak po ani ve thei to bokani adot lia chuanin hu kan huang khonin saw blue ticks after reply tini a hnuaiah khuan lian vak lovin contact will only see blue ticks after you reply tini hei hi kei chuan ka hmang ṭangkai ema ei mihring kan nia kan taksa chak lo lai te emaw tu te nen emaw kan thu hmuin hmuh fu vak lo chang te pawh om thina chungah chuanin ka hmang ṭangkaia hei tuin emaw miron bia private ah miron bia kan chhang chak lo emaw kan chan pe vak lo taksa anom lo awang emaw thil dang vam pawh chan pe lo kan nei pawhin an message kha hong si khan hong lawang che khanin kan set theia antinan thalak emaw video mi lo thona poimo hmel deuh miron thona kan honga I anih chuan hong lawangin min la hmua kan reply ma kha chu hong lawang cheng kan om tina ni chu tichuanin kan a hman hmawh thlak viau a emergency thil ani le nge khatiang ani kha chuanin kan reply a kan hong reng si khan kan reply che khan a hong che ti kha an hmuh theina tur chauh khania chuan kan reply ma chu message pola hong lo hei tiang chi kha alani an lati fan thei dona chuan he saw blue ticks after reply ti hi in bumna thatakania ani ne taka chuan GB chu in bumna ani deuh tlang pui ani ti kha ani hei poi ṭangkai ve khop mai adut lemi hi disable forwarded tini a hnuaiah khuan allows you to send message without forwarded text ti khania hei hi tu te ta ne mo thu kan post hei lo va suan lut te ang chi emaw khai hi lo post me ro ka man lawa an tiang chi mi te aya thu kan zia sak emaw enge thu tha deuh kan va group da kan va suan duang chi a han forwarded in ti kung thin kha WhatsApp pangngai WhatsApp Messenger pa kan mu kan hrianga kha khatiang ni lo khan forward phei tok mala ti kha nangma thon ang che khan ani theia hei hi tu te emaw enge pol shoi tu te chel te aya lo ti saklok vela hian man ṭangkaina deuh oma forwarded in ti kung kha chuan thil kha danglam ve thei chuanin nangma ti nge ang chi a khan olsam tak khan hei hi disable theia hei poi ṭangkai ve fu ni adot lia chuanin kan hmu hi hide view status tinia hei pawh hi ṭangkai ve fu ni hei status kha mi status update kha yan view chak hlom pur thina anon upload view pur te kha nuama amero chu kan mut fulo lai emaw tin kan ngai zawng te nen emaw an in ti thiam lo chang te emaw midang nen te pawh ni ang a status ka view sak pe lo ya kan tiang chi a khan view chak deuh si khan om theia ta khan kan view pawh view lawanga lang thei view lawanga om thei khan siam theia tuna hong ka tik kawa mi status on update charchara kalau view charchara ma sila ka view ti kha an hu don lawani kha hi ṭangkai boka hide view status don't tell contact that you have view their status ti khani kan contact kan view sakte khan kan view ani ti khan thredon lo amar chu an status ka tong tok in kan view reng ani ti kha hei hi a om zia ber chu ni oi video hi a sei ka hlau dewa ka tuang pen ka sei fia man lova adot lia chuanin hei anti delete status kan tia hei hi mang lo tan chuan thil ten om takani ngi om takani kan ti tiang tu ten emaw status an apa alo ni le si lawa emaw an status up kha ang kha thleng lo an delete an ni delete kha GB WhatsApp mang de tan chuan om zi lo om tho thin si lawa chuanin hei hi mang ve lo tan ngai oma video te mo thlak ang chi po eng po lo update ta an update an ngai tu ang te lo thleng lawa an delete le maka mahse la kha om zi om to thin lawani chuan GB mang de chuan lo hu sak le ra ka ang point delete mahse la an lo hu le vek thin ani hei ka tong tam to ke point an thin hi rim thei kop maya anuwa an delete nu ten kan comment sak saka an thin hi rim thei kop mai hei pawh hi ṭangkai dang dai takani le adot le chuanin
WhatsApp lock ti kha kan hua fingerprint petran le pin mang pin lock thia apps lock pona thia amaro chu GB WhatsApp chunga hianin apps tang te po ngai chonawin WhatsApp kha unlock thia acha ve viau tin WhatsApp lock a hian chi sang oma chu kan soi le hal don ani kan huang hian GB WhatsApp main screen a oma tikon mizo PUBG community ti kha kalong press chuanin tikon alo in tikwa maya chuanin khumi b ka khu group akhu khumi group akhu kan lo hide dona ni kan da bo dona midang mu thei turing kan da dona tichuanin kan engvang phanga achunga mitlem om asir ber to mitlem om khi kan click anga wakhat kan click anga mitlem om khi tichuanin ti hian kan click zo han dian password kha petran manga mo pin ma kan siam mang khan kan hong don ani kan ti bo don ani chu me a screen ring kan da bo don kan du huna kan la le de thei kan da lang le thei tina ani chu chuanin contact bi ka hianin ti hanai ka long press le a lawin tikwa a hei hi kan da bo le du chuanin ama group ne ka chon thlip adang lama ama group ka chu ading lam sir kil pahina a mitlem kha me turania heta hi chuanin contact private bi ka hi chu kan ti bo hide tu chuanin hei asir bera kan huang khan thai thlak mitlem pi ami thai thlak pathum inrin thla pathum kha kan metanga kha kan me zo khanin ti hianin WhatsApp block na open na kha kim ani petran siam manga open na kha lo lang le dona chuan kan du hununa kan ti bawin kan ti lang theya midang khan yang tiang point kan phone kha min khoi sak ma sela kan hide ta petran hria to chuan an hu thei don chong lawani GB WhatsApp han soi tur hi tam ya soi cheng me don lawa he tu kan mu hi who can call me ti khani everyone akada hei hi kan boila emaw kan pei lo de changa call kan don tlut ang chi voice call emaw video call kan man lo chung po miron call de tlut chi ang kha thian te po kan nei mai thei kha hanin duang to kin hei hu asset call thia kan screenshot vek to lawa everyone akada nobody ada thia khami miron call tlut pa call thei lo chau kha da thia duang angin hei hi call thei lo to pona da thei kan ti kha duang ang khan asset call mai thei ani ti chuan hi contact bi ka nia contact bi ka hianin hide blue ticks ti te hide typing ti te oma hei poi hide ti te ve kani hide second tick hide blue microphone hide recording ti te khani hide blue ticks kan ti huanin miron message miron thon ma se miron thona share ma ila share lawanga omna te ni atin hide typing kan ti ko kan thiam ve in ka ringa hide typing kan in chat la ya typing zut lang chi yang kha kan du lawani chuanin khu kan huang khon katika mahse perle apalina hu katika dang te po khu kam hang thin tho kam hang lem lawa teng khan typing ommi lo khan type char theya teng che hian group b ka po theya group hi ṭangkai le zuala hei tun la ya an vai yo thoin WhatsApp pi kan hang vek maya achen chu type mo ge tak kan ni a ka si thina han high typing kan me se hu chuanin duang to in thu sei tak po kha contact ani emaw private ani emaw group ani emaw kan duang to khan muang chang hangan type theya kha kan hide thlapanga muang fan rei khan kan type char theina ni chu kan soi tuangin kan soi seng don lawa ti setting tam tak oma tu kan mu po hi image quality thatak takin thon theya te tak te po thon theya 5MB 10MB te po thon theya tin hnuai khuan send more than 10 image first at once image som ai tam kha voi khata thon thei khan siam thei boka tin kan mu le khu forward message up to 250 chat kan contact emaw kan group chat a kan message forward du kha zani somnga chin po kha hemi GB a thei ani ole khati khani mai sila tamnu tuka ka soi mai te bo tam ta oma file gam pui te po thon thea always online anga te po da thea la tam ya ka soi vek seng lawa du le min zot me ula comment lama
eu GB hi kan man na rei ve viau to a amaro chu sheber kan ni chong lawa ke ai hria potam takan oma GB hi thil thuru nai mo age height na tam taka oma kan muang khan ṭangkaina om viau rual hian ngei om a huatthala fuwa amang tu velo te tan chuan ka soyang khan sheber kan ni lawa thiam ber kan ni lawa ka soi tik lo pom mai thei chuanin dule comment lama correction kairon siam mai anga ti chuanin khan te kha kan soi a poimo zual pui kan man ṭangkaina GB ka ngai san le kan man du na chan tlang pui chu ni a hriat bel du kan nei chuanin number te bo description an danga dule comment lama soi bok anga thang te kha GB WhatsApp soi tia chu ni mero se kan soi zawh seng don chong lawa setting atam em ma kha khani mero se